Umm, hello. Mate, i dam em? Tinge i va reh em em ve? Umm, dam e, i dam zawk em? Ka reh ve deuh mai mai. I hlim vak lo a ni maw? I nuih dan atang ka hre thei nia aw. Enge chhan? Ah, engmah ni lo a, ka tha lutuk alawm. Ni lo, i tha lo, zep tum suh. I hlim nui ri leh i hlim lo nui ri hre hrang lo turah min ngai lo la aw. I enge ka nih ka hriat kha. Tihpalh. Ih maw, ka thinlungin a duh em em hi. Ka duh a ni tih ka hrilh ngam lo a. A hlim tih ka hriatin ka lo hlim ve ngawt a. Mahse midang kianga nuih hian he thikna thinlung avang hian ka lo na vawng vawng thin. Ka laka rilru hre tur tal pawn hrilh ka chak thin. Mahse ka hrilh ngam hlawl si lo a. A hriat loh lamah ka thik thu lo che ve em em ringawt a nih hi. Aw Mate, i van a thin tak. Chutiang te chu hrilh tawp mai rawh. I hrilh ngam lo nih pawn ka bulah i inbun ruak thei alawm. Nangmah chauh khan tur che aw. A thei lutuk mai, tan ka awm reng tih i hriat kha. Umm, ka lawm e.